hming chu Saidinga Sailo a ni a, Ramhlun North KTP Branch atanga missionary chhuak hmasa ber ka ni a. KTP hruaitu kan nih kum hi committee member-ah 1973 ah te, 1977 ah te, 1979 ah te, 1980 ah te leh 1981 ah te nih niin committee member ah ka awm a. Chuan Assistant Secretary 1974 ah te, 1975 ah te leh 1976 ah te ka chelh a. Tin, Finance Secretary hi 1982 ah te ka chelh bawk a ni. KTP member ka nih lai hian harsatna Tehchiam keimah mimalah chuan ka nei lem lo va, thil hlimawm tak tak erawh chu heng kan nih ve chhung hian kan tawng ve nual a, chungah te chuan hei hnatlang te kan nei thin a, thalai hovin inhlawhna te kan zawng a, tin chu bakah chuan thiante nen. A hranpa a tawngtai ho na te chutiang te chu kan nei bawk thin a. Heng hnatlang kan neih ni khuah hian OB te hi kan pawimawh khawp mai a, chungah chuan a hruaitu leh a bul tantu ni hi ngai thin a, chungah chuanin Theihtawp chhuahin kan thawk ve thin a, heng kan hnatlan nikhua hian kan hlim tlangin nuam kan ti tlang a, tumah hnathawh hreh lovin hlim takin heng hnatlang te hi kan hmang thin a, kan inhlawh thin a. Ka la hriat reng pakhat chu Pu Pi Sanghluna helai Ramhlun North ah Zarkawt atanga an lo awm hlim khan ani kha a pian thar hlim lai a ni a, inhlawhna te a siam thin a, chungah chuan nasa takin theihtawpin kan thawk ho thin a, kan hlim dar dar khawp mai a. Tin, khumi biakin hmun khu kan a laih hi thalai hovin bul kan tan a. Chungah chuan kan hlim khawp mai a, nuam kan ti a, zanah te kan hnatlang thin a ni. Chung chu a hlimawm hle thin a ni. Tin, tunlai ang hian blanket suk te kan la ti ve lem lo va, inhlawhna hahthlak deuh hlek te pawh han ti thin mai la, hlim takin kan thawk ho thin a ni. Kum 1982 khan thalaite inleng hi KTP in kan chhuah tan a. Chutah chuan kan hotuten Circulation Manager atan min han ruat a, ka tlin lo hle in ka hria. Amaherawhchu khatih lai khan member te kan la tlem a, vawikhat kan chhut kha a issue kha tam lo va. Chuan group hrang hrangah kan inthen a, chuan ka hna ber chu khang kan chhut chhuah te kha group leader te hnenah khan a sem ve a, an nin an member kan member te hnenah an lo sem ve thin a ni. College ka kal laiin chu chu 1974 vel niin ka hria. Kan vengah hian Pi Sister Lianchhungi Karbirama Missionary kha a lo chhuak a. Kan veng biakinah hian thu a rawn sawi a, amah chu Durtlang khua a ni a. Chuan chuta thu sawiah chuan Karbi ho zinga missionary hna thawh dan te a sawi a, a sawi thiam bawk a, a ngaihthlak nawm khawp mai a. Tah chuan ka rilru hi a la ta hle mai a, he Pathianin min kohna college ka kal hma high school pawl sawm vel ka nih laia Pathian thu missionary in tura chhuak tura ka rilru lo awm kha Tun hi kohna a ni ang a tih te kha ka ngaihtuah a, chuan hun a lo kal zel a, tih rual chuan thalai lamah te kan inhmang chho a, committee member te changin assistant secretary ah te leh finance secretary ah te kan han awm chho a, tah chuan rilru kha thi thei lo hle mai a. Missionary a chhuak turin kha Pi Lianchhungi chu sawi kha a bul tanna niin ka hria a, kohna chhang tur hian chuan ka inbuatsaih a, amar chu hun te lo kal chho va, chhung inchhung khurah pakhat talina sum hai lut tu kan awm loh chuan a dik dawn lovin kan hria a. Chuan kan vengah middle school-ah zirtirtu hna a ruak a, chu ka dil ve ta a, min la ta hlauh mai a, hei Pu Thanchunga missionary hmasa ber nen hian kan lut dun ta a. Chuan hun a lo kal a, nupui te Sangkhazukua Sawmriatah kan nei a, chuan nupui neih hnu chuan Ka ngaihtuahna te kha thil dangah lo kal deuh nge ni? Kan sumdawn lampang te kan rilruah a awm ta a, chuan Bawngkawnah sawn drug license kan nei a, kan hawng ta a pharmacy. Chuan kan nu hian a nghak a, kan nu hi tiang lampang nurse damdawi lam tlema thiamna nei ve te anih avangin nghak ta char char a. Chuan hausak kan tum lai khan tiin bank loan te lak kan tum a, hetiang hian buatsaih nasa ve mai a. Tin hemi a a chah a chah damdawi sawtai Pu Hrangchhuana te leh dawrpui phei vela mi wholesale rate a va la mai lo khan kan chah ve tan a ni. Hetiang khan han tih len kan tum a. Mahse chutih lai tak chuan zan khat chu kohna lian tak mai hi lo thleng ta. Lal Isua'n Petera a thih hnuah Galili dilah sangha man turin len an deng leh a. Chuta Lal Isua kohna kha, Lal Isua'n Petera kohna kha a zawhna kha ka rilru a lo awm ta a. Chuan ka rilrua a rawn lan dan tak chuan sum tam tak hmuh tumin sum dawngin bul i tan a, sum tam tak hai chhuh hai luh i tum a. Amar chu heng zawng zawngah hian min hmangaih em? Saiding a rawn ti ta a ni. Ka chhin thinlung chhungah hian chiang takin chu chu dar 12 vel ni a, chuan kan nu muhil tawh kha ka kai tho va, chuan khatih lai khan missionary tur kha ka char phai a, mi tur kha advertisement khan ti mek a. Hei hi i dil ve ngam dawn em? Tih kha a rawn zawt ta chiah mai ni. Chuan ka inngaihtuah a, a tukah kan nu kha ka hrilh a, khawnge Kohhran sawtah Synod Office ah kal ila, an hotupa ber tu nge niang aw ka tia ka zawt chawp a, Reverend Lalungur Aua kha a ni a, chu chu ka va kawm ta a ni. Chuan ka pu hei chutiang khatiang chuan advertisement te inchhuah a, nge ka rilru ah rawn dil te a chak ve a. A duh ve a, enge niang, engtinge niang tiin ka zawt a. Chuan chhun break kha, lunch break kha an nei a, tawh local quarter ah ka lang tia senior executive secretary nih lai a ni a. Chuan an inah chuan min hruai chho a, thingpui kan in a, zo chhang hi kan ei a, ka la hre reng a. Khatiang khanin Kan va inzawt chian hnu khan ka dil ang nge dil lo ang tih kha ka inngaihtuah a, kan nu pawh kha ka hrilh a ka zawt bawk a e, kei pawh nurse ka zir lai hian i Baptist lam mi ania maw Lunglei ah ka zir lai hian e missionary a kal ka tum tawh asin a ti a, ani pawh khan lo hreh lem. Lo va, chu kan va dil kha kan interview a, i duh tak tak maw, in nu hian a hreh viau lo maw? Tiin min zawt a, e kan pahniha tiang lama inpe tura decision fel tak nei kan ni tawh a, kan inpe i a hreh lo vang ka ti a, chutiang chuanin he kohna hi Ka chhang ta a ni. December ah advertisement kan chhuah a, chuan January ah dilna kan theh lut a, chuan a interview ni tak kha ka hre ta lo va, January thla chawhma lam, aw chawhnu lamah a ni, chawhnu lamah appointment kha min pe a, chuan February ni hniah zawm tur a ni a. Chuan February hnin hi a zawm turin khatih lai khan kan fah upa ber tur hi kan nu hian a pai mek lai a ni a. Khatia khawlum nen nau nei mai tur January, February vela nei mai tur kha Phai ramah kan awm thang si lo a, i nei lo mai teng. Aizawl i nei mai a, Lunglei i nei mai ang kan ti a, Lunglei khuan nia ka dah phei a, chuan keimah in ka kal ta a ni. Chuan January ni, oh February ni hnih ah Silchar ah Administrative Officer an ti a, aw chuan tun hnuah hian Administrative Secretary pawh an ti bawk a, Barak area. Chutah chuan joining report kan pe a, chuan ka awmna tur kha Dolei Chera a nia, Silchar atanga darkar thum vel kal a ni. Tah chuan school kan va hawng ta a ni. Tia missionary a kal tura appointment te kan hmuh hnu hian thenkhat chuan min lawmpui viau a, thenkhat chuan i han ti ho mai mai te min ti a. Rawngbawlna lam ki Rilru nei vak lo tan chuanin nei a ho mai mai na lai te pawh a awm thei a. Chuan Kohhran hian chawlhni chhunah a tak taka min thlah hmain hun min pe a ni Pu Chunga nen hianin. Chuan tah chuan thu min sawi tir a kan pahnihin chutah ka rilru a Min enge ni engtin nge kan ti ang ka rilru a kap tu lian em em mai kha han kal tur tak tak a indah khan em rilung a chhe tlat mai ni amaherawhchu chu kan tlin lohna te kan fel lohna te khami kara Pathian kohna kan thinlung a lo awm bawk si, chhang ve thei tura Pathianin kei a mi chak lo tak leh tling lo tak min han hmang ve leh min han ko chhuak ve duh kha ropui ka ti bawk a. Chuan chumi ah. Min chawlhnia hun min pek a kar leh ah chuan khata chhuak tur ho ka koh hranin Synod Office atanga program siamin Mission Board in hun min siam sak ta a. Ka kal tur te chu Pu Khalliana Kawnpui, Pu Thanchunga Ramhlun North, Pu Pi Zonunsangi East Lungdar leh kei kan ni a, tah chuan thlahna hun Kohhran leh Synod Office atangin mi engmaw zat an lo kal a, an rawn inkhawm a, chawlhni chhun a ni a. A ropui khawp mai keini mitling lo leh chak lo tak te kha tih kar a, min rawn hlut tak tak tu te hmuh khan lung te pawh a chhia a ni. Missionary a kan kal hian Sangkhazakua 83 ah Doleichera hmunah Mission School English Medium a nia KG atanga pawl thum thleng hawn tur a ni a, tah chuan bul kan va tan a. 1986 thleng tah hian ka thawk a, a hmingin hotu ber chan te min han chan tir a. 1987 ah B.Ed training in PGT College Shillong ah ka kal a, chuan sangkhat tih lai khan B.Ed hi kum khat a ni a, chuan 1988 ah Headmaster Rollins Memorial High School Karimganj ah ka thawk a, tah hian 1999 thleng kan awm a ni, kan awm rei ngar ngar khawp mai a, kum 12 vel kan awm a nih chu. Chuan heta tang hian 1980 aw kum 2000 2000 atanga 2005 khan Diphu ah Karbianglong field ah school din tur bawkin min dah thla leh a. Chuan school headmaster nih leh field promoter nih kha ka form a, ka kawp a. Chuan school kan sa bawk a, chuan kan hmunhma Karbi Diphu a kan hmunhma thar ah khanin kan sa a, lei te kan lai a, leveling ground leveling tih te hrang hrang kan ti a, building te kan sa a, chuan 1000 2005 thleng kan awm a, chu Presbyterian Mission School tih a ni a, PMS. Tin, heta tang hian 2006 atang a 2008 thleng hi Headmaster Oriental High School Silchar ah ka awm leh a. Chuan 2009 atanga 2011 chhung hian Supervisor Supervisor of Schools ni turin Aizawl ah min la chho va, Mission Board Headquarters Synod Office ah kan Board Secretary hovin kan awm a, chuan hemi chhung hian hmun hrang hrangah Mizoram pawn leh Mizoram chhung Home Mission North leh South a kan school te hi an tlawh kual thin a, performance hrang hrang te record te kan en a, chutiang chuan report te kan buatsaih thin a ni. Chuan 2012 ah hei hi ka thawh hemi missionary a ka thawh kum tawpna chu 1000 kum 60. Kum 59 keimah kumah chuan a nih chu. Kum 30 tling lo deuh hlek a ni. Chuan 2013 January ni khatah ka chhuak ta a ni pension in. Missionary a ka thawh chhung hian school ah ka thawk deuh ber a, school a ka thawhna chuan naupangte Pathian thu kar khatah hian ninga school kan kal a, tuktin Pathian thu kan hrilh amaw a nih loh pawhin kan zaipui a. Eh, hei Lal Isua chanchin te, tin Bible-a mi hming tha chi hrang hrang chanchin te, missionary ho zingah, eh, missionary ho ten kan intih chhawk a. Chutiang chuan routine fel tak siamin hun kan hmang thin a naupang zingah. Tin hla te kan zirtir a. Tin Bible chang te kan bai hat tir a, chutiang chuanin Pathian thu lamah kan kai hruai thin a. Chu mai bakah chuan nu leh pa te inah tlai banah te kan leng a, chuan Pathian thu te kan va hrilh la, Pathian thu ringawt lo deuh an fate an zirna kawnga an progress dan te kan hrilh thin a, an lawm thiam khawp mai a. Nu leh pa te, hei ne Bengali zingah a ni a, Bengali ho hi hnam fing a nihna lai hi a lang hle in ka hria a, zirtirtu te pawh min duhsak thiam a, ei leh in tur te chi hrang hrang ka duhsak takin min lo lui thin a ni. Tiangah chuan Pathian thu te kan hrilh thin a, remchan dan a zirin. Tin, heng bakah hianin inrinnia te leh kan holiday engemaw remchanah group ah kan inthen a, missionary ho te kha. Chuan chu compound ah khan kan awm khawm a, chuan Pathian thu hril leh Bible te sem leh a nih loh pawn eh Bible tract heng ho hi semin kan vak chhuak thin a, hlim takin eh Pathian thu kan va hrilh thin. Chungah chuan A chang erawh chuan min lo duh lo, min lo han khum bawrh bawrh te a ni lo leh khang truck kan sem te kan pek rual a tia lo hlawm tawp tawp a paih nghal te pawh kan tawng bawk a. Amar chu keimahni min han tina tur zawng leh harsatna lian tham an siam tur zawng erawh chuan an che lem lo a ni. Nge hetia kan awm lai hian hmun hrang hrang ah kan awm a, eh a hmasa bera kan awmna Dolaichera hmunah chu chu eh Sangkazakaw 83 tanga 86 inkarah khan kan awm a ni a, chuan tumkhat chu camping kha kohhran in buatsaih ngu kan ti a, tah chuan. Hei Pi Zawmi te team kha in hre emaw saw he Venglai Pu Ke Thangpunga nupui saw. Sawmi saw speaker a hmangin camping kan buatsaih a Kohhran ho kha. A hma chuan a awmzia kha an la hre tak tak lo va, Pathian thu khatianga inkhunga hrilh kha an la ngaithla tam lem lo a ni. Chuan khatia kan han nei kha an ni thum velnaah khan chhunah sermon a thlak laiin harhna lo thleng ta a. Chuan tap ta chuah chuah mai a, chung zingah chuan eh an kohhran member zinga upa ber Mohim Patron tia chu chu a thing thi rup mai a, chaw tha ta bawk khup a, a palian bawk sia Pathian thlarau thianghlim hna tawh kha a rawn thleng hmuh chuan a ropui hle mai a, chuan kha pa khan sawi zui ta zel ila a lehkha thiam lo ning an hria a, tin. A lehkhabu hi a chhiar ngai lo reng reng a. Tin, hei Bazar ni chu zirtawp ni piang hi a ni a, Dawlei Chera Bazar an ti a, tah khan rui ziah a, a nupui te vuah a, khatiang khanin buaina siam thin kha a nia. Mahse, khami ni atang khan a zu in kha ngei hmak a, chuan lehkha Bible te kha a chhiar ta, a unau te pawh khanin a chhiar thiam nge a chhiar thiam tih pawh kha an hre lo reng reng a hmain khatiang khawp khanin a piang thar chiang a, kohhran kha nung a, a nuam khawp a, chumi hnuah biakin te kan sa a. A kan hlim khawp mai a, Dawlai Chera kan awm chu thlarau lamah pawh kan hlawk hle in ka hria. Chu bakah chuan Kohhran ho kha kan hlimin nuam kan ti a, hemi camping kan neih hnu deuhah hian A kum leh zawk a nih chu thalai hovin min rawn tlawh a, tah chuan hei thawma ro thawm lian a te pianga piang eng piang eng nge khaw pu neih thang lung a nau khang hu te chuan chuan a boral tawh a mi hrang hrang kha sawm vel an lo kal ning ka hria. Good Friday min rawn hmanpui a ni. Chuan Dawlai Chera a khatiang rawngbawlna lama hang hatna thleng chu khang kha ni deuh tlangpui a. Chumi hnuah chuan Karimganj-ah kan awm laiin Pi Zawmi te bawk hian lo kal a, compound ah aw kohhran ho thalai ho kohhran member ho kha camping kan nei a ni. Chuan Pi Zawmi te Pu Neihthang Lunga te ka la hriat chu Eivala tuna kan pastor ta ATC a awm tak hi maw? Nge chungah chuan Synod Office a mi awm aw? Hei hi a tlangval lai a nia, BD la zir hma a nia, chungte chun lo kal a Kohhran ah khanin camping kha kan buat saih a, a tha thawkhat viau a, amar chu Dawlai Chera Thingtlang khua te nen chuan in an lohna deuh an nei a, boruak kha dang deuh hlek a, eng nge ni an fir deuh kan ti dawn nge ni tlem chuanin an dang deuh hlek a ni. Amar chu Pathian thu ka tia tha tak an ngaithla kha a ropui ka ti a, tin chu lo leh chu min rawn tlawhtute zingah thalai ho bawk min ka hria thutthleng siamin an lo kal a, work camp an nei a, thutthleng 20 leh school naupang thutthleng 20 leh dawhkan 20 an rawn siam a ni. Chuan compound mi hrim hrim hi kan rawn tlawh duh che u an ti a, tah chuan nu ho an lo kal a ni, Kohhran hmeichhia chuan Pi Pi Thapari khi speaker an hmang a, hmang ta a compound bik chauh kha kan nia thawktu kha, tah chuan kan awmna quarter kha lian deuh ber a, khatah khan kan ti mai a, chuan le thlarau thianghlim tlai khat chu lo thleng ta, an bawk vak then kha kan zirtirtu nu pakhat Sangmawi kan tia chun chuan boral tawh a, a churi dar thar hak kha a tlengna lamah bal vek mai a, kan insawisa hnuah hei chuanin nuam kan tiin kan hlim tlang khawp mai. Chuan khatia kan thlarau lamah te tisa lamah te kan inpawh thain kan hlim hle mai a, vawk chhe te kha kan vul ni. Naktuk chu in haw thei lo ang kan tia chuan vawk ka talh ta an ei a, a nuam khawp mai a, thlarau tisa lam ruai te kan theh ho dar dar a, a hlimawm khawp mai. Chung chu Karimganj a kan awm lai a, kan kohhran ten min rawn tlawh. chungchang a ni a, Silchar-ah kan awm leh hnuah work camp te an nei a, tah chuan thalai ho hi a ni lo, Ramthar Committee niin ka hria zawk a na, kha khan lo kal a, thutthleng leh dawhkan te an rawn siam a, kan phuisui phah khawp mai a, tin Kan veng atanga lo kal te, min rawn tlawh harh thin te leh min rawn ngaihsak Ramhlun North atangin, Kohhran atangin Missionary kan chhuak a ni tih hi an hre em em a, a tul ang kawng hrang hrangah te fuihna thu te, leh anmahni ngei pawh lo kalin min rawn tlawh thin hi a lawmawm hle in ka hria. Khang min rawn tlawh thin te kha kan thawh chung zawnga kan hriat reng tur, tun hnu kan pension hnu pawha kan hriat reng tur a ni e. He field a kan awm chhung khan Karimganj ah kan awm lai ni a, kan fanu Upa ber hi sangkhat zakua 91 January ni 25 khan min boral san a. Chu chu kan rilru ah a vaihvai a reng khawp mai ka ti ang a, natna lawk natna nei lawk lem lo a. Kar khat vel a dam lo a, khawsikin a tlun a, boral ta mai kha hrilh a hai hle mai a, chu chu lunglei a kan awm lai nia, chawlh hmangin kan lo chhuak zawk a, chulai kar te chuan ni a, rilru hrilh hai hle mai a, kan han haw thla a, Karimganj a kan chhuk thla leh school kan han tan. A thiante ho zinga an awm ta lo phei kha chu tum khat phei chu ka inchhum zo lo a, inah ka haw ringawt nghe nghe a, chutiang ang chhiatna te chu kan tawk a. Tin, a hlimawm ve lam thung erawh chu sawi tur tam tak a awm rualin harhna kan chan kha. Pahnih khat chu kan sawi engah chu chuan ka rilruah kan service chhung zawnga min hriat reng tirtu leh tun hnu thleng pawha min hriat reng tirtu kan dam chhung zawnga kan theihnghilh tawh loh tur a ni a. 86 kum khan thalai khulai chuan KJS kan tia chu chu Kristian thalai pawl tihna ang ve deuh thu a nia. Kristo Jubok Songho tihna a nia. Chu chu kan inhmukhawm a, kan khawpui tenau te mai ang Silchar ah khuan kan nei a. Chuan kan hlim tlang viau a. Chawlhni zan a lo ni a. Fellowship kan nei a inkhawm banah. Tah chuan kan hotupa kha Pu Lalhmingthanga a nia. Tichuanin tunah kan za vaiin kan tawngtai rual ang a, Pathian hnenah lawmthu te kan sawi ang a, a hruaina zel tur te dilin rilru leh tih tak zetin in tawngtai ang u a ti a. Chuan kan tawngtai ta kha. Chawrei nula dang nu an ti a, chu chu Karimganj a la phiar zir a ni a, inkhawmpui ah khan a lo kal ve a, anmahni chawrei tawng khan tawngtai ta zat zat a, a bang hlei thei ta lo a, chuan a tawngtai zel a, tawngtai zel a, tap ta leh thawk leh khatah khan leh. Pathian hnathawh kha lo thleng ta za vai khan kan tap chhuak ta ni. A then an bawk vak, a then a laiah khanin an awm khawm a bik takin hmeichhe ho kha a then an ding an kalsawn thei bawk lo. Keipawh a hnuah chuan aw. A rawn tan pawh a rawn tan dan chu ti i a chang ve lo ho sawi a nia. Tikhan thli kha rawn thaw thut a an ti. Khan rawn thu vuk vuk mai kawngkhar te kha a ri thuai thuai mai a, khatah chiah khan in tawngtai rual kha in au chhuak ta an ti a. Chuan kei pawh kha ka lo bang hi ka lo zut a, timi school chhungah khan nia room pakhatah khan tiang ka lo zut ka lo zut ka lo kal kual vel a, thenkhat kha chiah hian bawk vak mak ve tak chu ni. Pakhat chuan ka lu ka chhip hi rawn sa a ti. Ka kalsawn thei reng reng ta lo ka ding ta ngar ngar mai a tia ka ti ang te kha thawh dan a ni a. Chu chu kan har nasat pakhat mai a, pakhat leh kan sawi anga chu chu ka rilru a awm reng riak reng vawi ni thleng a ka theihnghilh loh. Naupang ho zingah Sil Oriental High School la tiphu atanga kan insawn kha chu chu 2006 a ni a. Chuan Mairangah hei PCI inkhawmpui a kum zana harhna a thlen kum zana kha Mairanga Mawirang nge tih Mairang kha Mairang tiraw Shillong a mi kha Mairang tih an lam Mairang ning ka hria tah khan a kum zana harhna harhna a thlen kum zana kha Mizoram ah tang pawhin tunhma Pu Khuma te Pu Duma te hoin an zuk chhim kha. Chuan kan awm chhunga thil hriat reng tlak a bik takin harhna chungchang ngah kan sawi leh duh chu sangkhat 2006 April ni 23 khan school ah a lo thleng a, chu chu a lo awm dan chu Shillong ah Mairang hmunah harhna thlenna kum za na kha kha hmang tur leh inkhawmpui PCA Presbyterian Church of India inkhawmpui lian kha Mizoram atang pawh hian mi tam tak an kal a, chuan 23 ni 23 April khan a thlen ni a ni a, tah chuan Mi tam tak an kal khawm a ni. Khami ni tak khan kan kohhran eh kan naupang te zingah compound ah a lo thleng a. Chu chu tawi zawn kan sawi mai ang a, compound chhunga naupang thawktu fate an ni a. Chuan kha harhna kha a lo thlen dan pawh kha mak ve tak chu a ni a, nakinah inzawhna te kan neih chuan kan la sawi chho zel ang a, hei kan nu pawh hi a phusa te zing ami a ni sawi tur a ngah ve viau in ka ring a, chuan khatia thil a lo thlen takah chuan an mu thei lo a ni, a chang Khami harhna chang taksa chetna a tel a, chuan inkhawmna te quarter ah te khan kan nei a, khatiang khan hun kan hmang a. A tuk ah khan ka harhna kha school lamah school kan han tan kha Lo thleng ta naupang, Mizo naupang zingah khan chuan kan la khawm ta biakinah kan hruai a. Chuan pawl sawm naupang hnam dang hmeichhia, Hindu, khang khan Khami ni khan test kan nei ni. An bang kha an va en a, an thian te kha an kai ve ta ni. Taksa chetna chu chu velah chuan ri ta hluai mai a, nu leh pa an lo kal khawm. An lo kal a. Enge awmzia sawi rawh an ti a. Kei khan chutiang sawi tur ka hre bik lo. Heng hi keima experience ka lo tawn ve tawh te ni lova sawi ngaihna ka hre lo ve ka ti a. Chuanin Naupang pahnihte kha an la ta nu leh pa khan Hindu naupang kha maw? Chuanin a tukah chuan school kan kal a, a tuk leh khan devotion kan nei a school ah. Chuanin a mak ve dang dai reh a dang daina chu. Khami nula pahnih khan lo kal khan sikul kal tur an an gate an rawn thleng chiah tih khan taksa chenna khan man thin a maw kha kha nu leh pa te khan duh loh em em thil kha nia chuan a tuk thum nan vel ning ka hre ta devotion kan nei kha hall Kan nei a, hall lian tha ang reng tak ah khan devotion kan neihpui thin a naupang ho te an thukhawm kha eh bul kan zai dawn chiah tih kha taksa chiahna chang leh ta chu Hindu naupang te chu chuan buai ta lui lui mai a khami ni a hma khan lo nih tawh avang khan khami ni kha chuan An nasa leh zual a ni. Maw? Ah, thil char a mi a hria piang khan lo tlan khawm ta maw tih mai te compound khan khat in room ah khan lo kal thin. Hmm, chuanin kinah chuan khawm tam deuh 30 rual vel ning ka hria. An rawn lut a, an Hindu slogan kha nge an au khum ta a ni chu. Chuan ka beng hi tiang ka hup a, ka hre duh lo riu riu a. Chuan pakhat khanin Bible ka sir a awm kha mi vuak kha tum a, engtin nge ni thutthleng te kha tian awm teuh kha nia, kha kha an la chhuak vek mai kan an kan staff ho ten kha an la chhuak ning ka ring a. Chuan Bible a mi vuak kha tum a ni, e kha chu Holy Bible nih kha ka tia Kan zap vela a tum leh ta lo mai ning ka hria. Thalai kha chuan min va hlum ve teuh khawp mai. Chuan eh kha harhna kha a ropui ka ti a. Eh chuan keimah thleng an sawi leh ta ila. Khatianga a ni kan hman zawh khan A mak leh kir leh lawk ila, thil mak deuh mai chu khami mi nan min rawn hual leh min rawn beih zawhna hrang hrang min rawn zawh kha lo hmachhawn vek hi a ngai a ni ka ti mai a. Zamna reng reng keimah hian a awm lo tlat mai a, chu chu Pathian puihna ropui tak min ka hria. Ka hmachhawn vek ang, lo kal apiang ka tlan chhe dawn lo reng reng, ka biru dawn lo reng reng ka ti. Ka kha Pathian hnathawh ropui tak keimah lo lang ding ka hria a. Chuan leh tawngtai hi zingah kan nei thin a thawktu ho biakinn ah chuan kan tawngtai a tuk a tuk zingah khan kan tawngtai a an Tui khawp mai a, nuam pawh nuam. Chuan darkar khat te kan tawngtai thin nia, kan tawngtai ka ti chuan khatia kan tawngtai kha a tawp lamah khan ih khami nia thil thleng kha ka mitthla hian a rawn lang ta zut zut mai ni, an rawn luh dan te. Min han zawhna chi hrang hrang te. Mahse, khatah khan keimah khan ka lo awm reng reng lo ni tih kha eh thlarau mit kan ti dawn nge ni. Kha kha keimah khan a rawn lang chiang ta, he lamah vantirhkoh pakhat, he lamah vantirhkoh pakhat kha tian ban phar riat hian an lo ting reng mai kha. Ka rilru mit thla chuan zuk hmu ta a ni. Chu veleh chuan eh mittui hi chu A sur hian a sur ringawt mai ni tawngtai lai kha ni mahse chutiang chuanin keimahin ka awm lo a ni. Saidinga hi amahin a awm lo, venpuitu a nei ni tih kha chiang tak mai khan a lo lang a, kha kha vawiini thlengin ka theihnghilh thei lo a ni. Khang kha a thil thleng keimaha lo lang leh han sawi tur ka neih tam tak zinga mi tlem te an ni e. Field a kan awm chhung hian Mizoramah hian kan lo chuang chhuak zeuh zeuh va, chhungkaw thil ah te tin chu bakah committee te pawn kan lo chhuak ve zauh zauh thin a. Ramhlun hi kan inpui awmna a ni a, Ramhlunah hian ka thleng deuh ziah a. Chuan Kohhran ho in ka hmel an hmuh hi chuan a bik takin inkhawmna maw te chairman hian helai hian lo thu hnai rawh tia an hnung deuh a han thut tum deuh pawh hian min ko phei a chuan thu kam hnih khat tal sawi rawh se hei kan missionary lo chho va. Report tawi emaw a nih loh pawn tawngtaina hun eng emaw ber hmang tur hian min sawm thin a, a lo awm thin khawp mai a, min lo hlut thiamin keini te tehlul kan ti dawn nge ni khatiang a min lo Chiau au peh kha a lo awm hlein ka hria. Chuan ka kan sawi lan duh hram pakhat chu Reverend Biak Tluanga helai kan pastor ni thin tunah chuan chatuan ram min pansan tawh a. Khami kha ka hmel a hmuh hi chuanin kan inah te lo kal a chibai te min rawn buk hetah kan u te inah hian. Chiang chuan chibai te min rawn buk a, tin biakinah pawh ka hmel a hmuh hi chuanin min ko phei deuh ngei upa thutna lamah hian min thut tir deuh ngei ngei a, chutah report tuai engemaw tal han pe teh se tia mi han kuh chang te nei thin a, hetiang khawp chuanin missionary te min lo chawi mawi thiam a, lawmawm hle ka hria a ni kha ka ngai kawp mai. Eh hetah mission board taka office a ka awm hnu pawh hian thla khatah hian vawi khat hi chu ngei ngei lo kal a, ring thar engzah nge kan neih a rawn tia a rawn la khawm thin a, hetiang ang chuanin eh ram thar rawngbawlna lamah pawh eh a tangkai hle a pension tawh hnuah pawh khat la aw bungkawn lam awmna lamah a tangkai hle a ni tih te chuan helaiah min lo duhsaktu mimal te pawh Chaw ei chungchangah te eina pawh hmun hrang hrangah phat ngai khawp hial a, pahnih pathumin vawi khata min rawn sawm chumi hunah rawn ti kan sawn tak leh a ka lo kal lo mai ang tih ang te ka tih ang te kha kan tawng nawk mai a, a lawmawm khawp mai. Kan hun lai mi, kan hun lai leh tun hun chu kawng hrang hrangin a inthlakin thil a danglam chho a, suahsualna te pawh A nasa a, kan hun laia sualna kawng hrang hrang tunlaia awm hi ang hi kan hun lai kha chuan awm ve lo va, amah chu tun hun erawh chuan sualna chi hrang hrang ruih theih thil te, hmeichhiat mipat chungchangah te, Ruk ruk leh kawng hrang hranga sualna pung chho zel karah in ding mek a, hetah hian kan chah duh chu chu hemi karah hian Lal Isua hi nghet. taka vuana ding tlat turin in nitin nun fimkhur taka hmang turin ka chah duh cheu a ni. Hei kuminah Jubilee he Kohhran a din atanga din a ni atanga kum sawmngana an lo thleng a. Hei hi a ropui hle in ka hria a, tam tak mual an liam tawh a. Hemi nang thei leh hemi huna la dam te tan a van neih thlak hle in ka hria. A bik takin keini ang kum upa tawh lam tan phei chuan a ropui leh zualin ka hria a, a hlimawm hle a ni. Chuvangin Kohhran member tin te leh KTP member tin ten hlim takin i lawm ang u.